chỉ bay vek ule video thar nen kan lo let le ta a ton video a chuan WhatsApp a thu ziak emaw Facebook a thu ziak emaw kan va copy ang chi te le kan thian ten thu engemaw min ron send ang chi te computer a print out thei tura PDF file a siam dana kha kan soi ve thung dor ani ama saberin hemia tan hian application pakhat kan mamo dona chu chu ama kan lo soi to video masalama kan lo soi to WPS office ti kha kan han sar sanga play store atangin kan sar sa kai chuan ka lo install ta tiang hian a lo lang hal ta a open a hen ka kal hal do ani install lo chun install ang install zen open ang hi tangkai ve bia ani tikhan kan open khan tiang hian lo lang ta helai an hoi kil sira plus sign ate hian file thara ka kan siam don ni chuan kan zu metang te chuan ta hianin kan du ang khan a siam thei ta PDF ti pon document ti pon ti kha a siam thei tuna chuan t memo atang hian kan siam phot don ni t memo kan click ang tikhan ta hianin kan thu du a kan va copy kha ta hian kan paste don ani ang kan zu met wang ang paste tikhan hei hi print out thei turin ka bot sai don ani chuan helai achung veilam kil sira dan intia hianin kan click liang tikhan kan an click ta a ti chuan helai a hnuaiah hianin share ti lo am ta a share a hin kan zu click liang ti chuan ta hin share dan chi hrang hrang oma picture ang te pon PDF ang ten document ang pa ngai poin a share thei ta ne tuna chuan PDF angin kan save anga kan share don ani save a tikhan helaya text what ti hian document ti te text PDF ti te lo lang ta ta hianin PDF a hian PDF a kan siam don awangin kan zu click ang tikhan export a hen kan kal don ani tiang khanin ta hian a share na tur kha kan du na piang a share thei ta kan du le kan copy anga kan du le drive kan save anga bluetooth mang point kan ton chok theya WhatsApp mang point kan ton chok theya email mang te point tuna chon WhatsApp mangin kan ton chok thin phata WhatsApp kan lu tanga tikhan atiang khanin PDF in tikhan kan an ton chok ta hei hi an du chuan computer a pokan print up thei hal ta ni ka video clear tu te min lo like saka min lo subscribe sak zel turin kan ngen tak meu chu ani ka lo me